Chuan zaithiam hmeichhia a inzaipui chak ber. Ahh busy ti to chhawng. Kei a chhan ang ka chhan ve thei. A chhan thei e thei e. A zai thiam a. Chu kan aw hi a inpawl ve deuh a. Tunah hian a busy te phei chu kan la be chho lo a. Kei chu ka be tawh a. A ni lo in thil dang thil dangah zawk hian maw ka sawi belh lawk a. Tunah hian busy te aw ang tur aw mil deuh tur hla hi ka ru aw tih ka nei nih chu. Ai chu tiang ah chuan ka be tawh ka ti chin khan ka be tawh ka ti khan in hemi anga ka be tawh ang khan in lo Hello mu tawh em tih vel ni kha. Ka ti khan ni lo ka ti khan ni lo. Ai tho pui a. Tho pui a ka sawm. Tho pui a ka sawm. Chu ka la sawm lo chu naktuk ah hian kan zin ho dawn a. I tah chuan ka sawm ang ka ti a. A a buai loh chuan a peih ngei pawh ka ring a sak tur chi tak ni pawn ka hria ni pawn a duh ka ring a. Kei pawn mawi ka ti a. Ka thiante Dinhnu te Samsung te Ramrimi te ho ten saka min dil char char a. Keimahna ka sak tur a khe ka ni mahse Bijati hi ta a aw nen pawh inrem a. Kei aiin salar a thei ang tih leh a feeling saka a sa chhuak thei dawn a ka hriat avangin ka lo mit thla mai mai chu maw. E Bijat lo lo yes ngei rawh aw an pahnih hnih hian. E Samuel lutuk hei ka ngaihtuah mek alawm. Ngaihtuah char char tunah pawh hian. A van tha dawn. A thu ka mawi hle mai a. A van na ke pawh ka ngaithla ka hre pha vek. I van ngaihtuah ring Paseki ka sang mah mah ni kha. Phak lo mi a ngaihtuah pawh phak lo.